pawh han thlang tel sela, tanah hun kan lo siam sak hmasa ang e. Le Chairman hun tha tak mai min siam sak a, kan Chairman chu kan sawi duh a ni. Hei vawiin ni January ni 20 ni hi keini chhung ka tan chu hun pawimawh tak mai a niin ka hria a, mumang lamah pawh kan la man ngai loh kha a ni a, hei ka nu leh pa te chuan hun kal tawhah khan Hmun danga kan awm lai chuan lo chawi mawi tawh thin in ka hria a, mite sawi atangin kei erawh chu ka hre phak chiah lova ka nute chawi mawi hi hetianga ka nute ka pa te boral hnu a hetianga kohhran ho te kal tlanga chawi mawina kan han nei thei tur hi a ropuiin a lawm in ka hria a ni. Hei mihring lam tak dinhmunah chuan mahni lawkah December ni sarih Ah khan ka nun min boral sawn a, ah a kawng lehlam zo tak ngaihtuah chuan a la hlim chhawn khawp mai a, ah chawimawina boruak han neih pawh kha a chi dawn mi leh tih rilru kha mihring lam dinhmunah chuan a awm a, amaherawhchu chu Pathian hnathawh avang zawkin tun hunah Pathian fak leh chawimawi na tur danah hetianga hun kan han neih theih hi Pathian hnathawh ropui tak mai a niin ka hria a, hei tun hnai vaiah. 2021 ah ni 27 December ah bawk khan ka pa lo boral tawh a, chuan chumi kum leh chiah 2022 ah kan fanu Remsangpui ni 16 thla sawm October thla khan lo a lo boral ve leh tawh bawk a, chuan a kum leh ah ni kum ah khan ka nu ni sarih thla 12 ah min lo boral san ve leh a ti khan ah thihna kum zawn in vawi thum lai mai kan han thawk zawn a, chutih laia. Ka nu te ka pa te dam laia han chawimawi kha a chak ang viau lai khalai khan chawimawina boruak tur khan boruak awm chiah lo va tun hunah Kohhran ho te hi Christmas leh kum thar kan han hmang chho a chutah chuan Kohhran ho te kan hlim em em mai a Pathian malsawmna kan chang a thlarau thil la dawng lo te tam takin a han dawng thar kan hmuh hian kan chhungkua chuan Pathian chawimawi hi a phuin ka hria chu kan sawi chhuak duh a ni. Tin hei Vainia. Veng hrang hrang atangin chhung leh khat then rual te helai kan chawimawi program hmang tura in rawn kal a, in hun hlut tak mai in rawn seng hi kan lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a, inchungah Lalpa Isua in lawmthu kan sawi a, Veinia inkhawmna piah lamah zaikhawmna te kan nei dawn a, tlai lamah te pawh tisa ruai te pawh kan ṭheh dawn a, khangah te pawh khan a inthlahrung miah lova ruai ṭheh tur te pawhin kan sawm ve duh hrim hrim chu a ni. Hi Pathian thu kan rilruah hetiang chu sawi tura min teh zawt em awm ve chu kan sawi chhuak nga, ka rilru rawn lang hmasa ber chu amah avanga nung leh che leh awm kan ni tih hi a ni a, tirhkoh thil tih bung 17 chang 28 ah khan a inziak a ni. Chuvang chuan amah avanga vawiin hi pawi thleng thei kan ni a, amah avanga thil engkim hi lo intan a ni a, amah avanga nung leh che leh kan awm kan ni tih hi a chiang hle ka hria a ni. Chuvang chuan Sam ziaktu chuan leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian a ti a. Chuvang chuan Lalpa ta kan ni tih hi a chiang hle ka hria a. Chronicles pakhatna bung 24 chang 14 ah chuan thil zawng zawng hi i hnen atanga chhuak a ni a, i ta chu kan rawn pe leh mai che a ni si a ti a ni. Jopa number 41 chang 11 ah chuan tunge ka rulh leh tura thil mi pe mi pe hmasa awm vannuaia thil engkim hi ka ta a ni a ti a ni. Chuvangin kan nuna te kan in leh lo te kan rosum leh pai te kan fate ngei pawh hi niang chu kan ta hi an lo ni reng reng lo va, Lalpa ta hi a lo ni vek a ni tih kan hriat a pawimawhin ka hria a. Chuvang chuan Vainia pawh hian kan ta ni lovin Lalpa ta zawk kha amah chawimawi nan kan pe let leh a ni tih hi a kohhran ho ten min hriat sak ula ka duh a ni. Chuvang chuan ih khawvelah hian thil eng hi nge pawimawh ber tih ka ngaihtuah thin a. In leh lo tha te, huan leh lo ram tha tak tak te, sorkar hna te pawh nen chu khawvel thilah chuan a pawimawhin a lang ropui viau mai thei. Mahse a pawimawh ber chu khawvel kan awm chhunga pawimawh ber ka hriat chu kei chuan Pathian thlarau thianghlim neitu nih hi a ni. Chumi chu a pawimawhin ka hria a, chuvang chuan tun tum kan hlimna ah pawh Pathian thlarau thianghlim la dawng lo te, la chang lo tena an han dawng kan hmuh hian, A ka thinlung chhungril hi a lawmin a hlim em em a ni. Hei thalai zawnah mawhphurhna, kan hotuten mawhphurhna min han pe a, a tu khaw hriat lovin thalai te nun hi ka lo vei ve thin a, a tun hunah thalai te tawng hriat lo hla sa thei te. kan han nei ta nual hi a Lalpa ropuiin ka hria a, Lalpa hi chawimawi tlak anin ka hria a ni. Chuvang chuan Rawmbung riat changtu kan chhiar chuan amaherawh chu tupawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo a ti a. Chuvang chuan Krista thlarau Pathian Pathian hnen mi thlarau thianghlim kan tawn hi a pawimawh em em a, chu ai pawimawh hi khawvel an awm lo tih kan hriat a thain ka hria. Chumi ni vang chuan Zohana lehkhathawn pathumna changli kan chhiar chuan ka fate thutak an awm tih ka hriat a liam a, lawmna saw zawk reng ka nei lo a ti a. Kan fate thutak an awm hian A lawmawm a ni. Khawvela ropuina leh chawimawina nihna sang tak tak an neih ah hian a ropui zawk. Kan fate thlarau thil man dawngah an han hlim an rawn lawm hi a ropui hle zawk a ni tih hi Kohhran hoten kan chian a tha ka hria a. Chuan tun tumah pawh hei PYD te, PCD te, PMD te, LAD te pawh aniang chu thlarau thil siam tharna han chang te kan awm a. Tin thlarau thil dawng lo te pawh han dawng thar te pawh kan awm nual mai a kan zaikhawmna leh Kan hunpui hman chungin chumi ni vang chuan hetianga kohhran ho te kal tlanga chawimawina nei tura kan duhna te kohhranah kan han thlen a, kohhran ho ten engkim mai buaipui ngai zawng zawng leh thil tul zawng zawng mai min han sawngbual hi kohhran hruaitu te leh kohhran member zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi dun e, ka lawm e.